Aw aw tunah hian tlangval zar ro zar zo lian a lam a puk ah a rawn chhuak phei mek a a tep ang reng khawp mai hei puk ah hian puk ah hian a rawn phei a kei ania aw eng a la a rawn hnawh khawp mai hei a rin aiin a puk hi rin aiin a puk hi a ropui ang reng zawk zek a a chhung vel hi awk e vel te pawh an man nauh nual a ni marawh chu lung hi Lung awm dan hi a in. Han hralh tham leh ilo vel chu awm chuang lo a ni. Lung pakhat a ni miah lo lung awm dan hi maw lung. A in. Lung in chi thum vel a chhah ho a phek ho a in chher chhuan A in chher chhuan uk a ni. Hemi puk hi hmanlai chuanin milu puk te pawh an ti a ni. Hma tun hma kan hriat thei hma deuh chuanin lu ruh vel leh ruh ro te a awm in an sawi a ni hemi hmun hi. Tichuanin tun hianin tleirawl ral ho adventure ho lut chhuak mek a. Chuan kan hma lampang hi tin thla kan la leng a, tichuan awm phei deuh ruih a ni. Tichuan kan hnungah hianin vawiin ni hian mi sawmpanga bawr vel kan ni tleirawl ral ho hi tin awm phei ruih mai a tin aw a kaw hi a kaw hi a kawi a hei tlangval zar zawr lian a nia tihian thlalak te pawh hi hmang a thim deuh ruih mai a ni thlalak hei camera Ai ka khup ana. Eng tian light nen kan lut ani tian a luh chhuah pawh har ang reng ngawr ka ka a thla tu pawh ka tang dawn ni. Mai rawh i lo ai lo sung chu chu chu. Ngawr ka la thei tho lo. Ke te pui hi ke te pui hi. Kal chu ka tih chuan en nuam lo zel. Ai nga chuan kei chu kan leng ve meuh lo ani. Ka tawlh phei zel ni. Hei ta hian ka leng dawn a mawn le. Kei chu ka tawlh phei thei zel a. Hei khiang a rah ti vel thil sazu vel thelei vel ei a ni ang tiang hi a nawi hi tam khawp mai. Lung hi tian a inrem deuh um a ni tian. Tlai mi kha eng nge khuang vuak fung a mi? Mi naupang Khuang vuak fung nge mau hmawr ah. Awk e vel lak na a ni. E awk e lak na a ni ang. Aw tikhian hetlai vel te khi tikhian a puk hi awm phei deuh ruih a ni. Tikhian a kuk a puk hi pui ang reng khawp mai hei tia. Hmeh lam ni len tihian video in. Aw ngawr rawh ka rawn lang che ngawr aw. A video tak vel kha. Eh ka na rawh le. Aw tikhian kan hnung hnung lamah an rawn kal ve zel kan thian te pawh. Tleirawl ral ve te power nei. Tleirawl ral ve te power nei tlangval Silal hmun lian a ani a rawn kal dek dek. Tlangval tlangval re tum tlangval re tum tuk a hei. Midang khan lo kal em? Ai kal lo. A rawn kal ngam lo ania a him tuk a. Post turin hetlai hi tih chho leh mai ni. Aw off rih daih rawh tikhan.